Thirtute chibai ule, PC Lalremruati ka nia chanchin thar langsar zual i lo thlir hovang u. Mizoram Board of School Education, MBSE, in vawiina HSLC pawlsawm result a tih chhuah ah exam beitu zawng zawng zirlai 1112 zinga Mapuii nizan nge news chhiar chu kha Zoram pum maia a lar ta hluai mai chiah. Enge kha kha engvanga ti sual nge ni nangma chhiar sual vang hrim hrim nge? Aw nimin kha chu mak ve khawp mai ni dang zawng zawng aiin ka news chhiar tur kha ka chhiar lawk ngun zawk ta vawi hnih ka chhiar chhuak nghe nghe a dar thum ami phei kha chu chuan figure hi thil news chhiar ah hi chuan thil chhiar hrehawm ka tih ber hi ni hrim hrim sa a a hma tang tawhin maw ih number ho hi chhiar sual a awl lutuk a. I kan hmuh reng a tia kan va en reng pawh hi chhiar sual palh hi awl thin a ni. Min pawh khanin ka chhiar sual palh kha ka hlau khanin i sing khat tia awm pawh kha i a figure mai duh tawk loh khanin a word in ka ziak lawk vek a ni ka chhiar turah khan sing khat tiin maw. Mahse ka chhiar khan ka chhiar sual palh ta ni chu ka chhiar sual palh tih pawh kha ka inhre chuang lo a, sing khat kha chhiar tel angah ka inngai a ni chu chuan ngaihtha deuhin ka chhiar zo a ka chho a kan video editor AB a hianin ih min rawn message ta a ni ih a tirah khan i puang sual ni maw tia enge ka lo la ti hu ka hre chuang lo ni chu chuan. Ka han en chhin rawh video kha rawn ti ta ka en kha ka chhiar sual tih ka hre chiah sing khat kha ka puang tel lo tih ka inhre lo hrim hrim. Chu chu i haw hnu daih a tena mi. Ni lo dar thum zawh ve leh khan Abian min rawn hrilh nghal a chuan ka en nghal a ka chhiar sual tih ka hre nghal an kan upload hnu lawkah khan a nih chu. Dar thum a nia, dar ruk leh chan ve kha chuanin a dik vek aw a dik vek tawh. I chhiar dik reng kha sawi lo in i chhiar dik lo lai khan rawn sawi nasa hle tihna a ni maw? A ni tawh ber a niang chu thil re re ah hi chuanin ka sawi thin chu mihring hianin ih 99.9% hi lo ti dik pawh ni lang 0.1% hi kan tih sual chuan kha kha a la daih zawk ta ka sawi fo thin a ni ta chu chu kan mihring nun hrim hrim ah hian kan tih sual hi a lang lian duh em em a midangin min lo sawi na pawh kha a awm lo tih na em em pawh ka nei chuang lo midang lo ni se kei pawh ka nui a za ve tho mai thei a kei pawn ka en in ka nui a za tho ni chu chuvang chuanin mahse engin ka sawi duh chu hetia kan nui za a kei pawh ka nui za lo nui se pawi ka ti lo re re mahse khati piah lama tawngkam hi awm deuh deuh a intih Chutiang khatiang ang chi inhmuhsinna rawngkai te leh hei a chapo lutuk a nia ang tih ang vel ang chi anga intihna ang chi kha chu tuar nuam ka ti lo a maw khatiang zawng kha chuanin fiamthun duh chuanin lo nui mai mai se kei pawh ka nui a za a a pawi ka ti lo. Nia mihring nih chuan rilru ten a ve ta rawh. Enge comment te kha nizan lamah Aw nizan chu aw mut pawh ka mu tlem alawm darkar thum vel tawk a niang ka mut hi nizan khan maw hei a chhan chu chhiah chhan tur a tam a chhungte leh thian ten eng a ti nge eng a ti nge tih kha hei a lo awm ve a hei kan midang min lo hre tu mai piah lamah kan chhungte kha tan khan a lo nuam lo ve a nih chu thiante tan pawh maw chuvang chuanin eng a ti nge tih kha zawhna ka dawng hnem a ka chhak. Ka chhang seng hlei thei lo zawk a nih chu marawh chu a rilru chu ka rilru kha a na ve deuh hlek a chu comment nuam hriat nuam lo deuh hlek ka hmuh kha chuanin ka rilru kha a na ve a chhan chu ih ka thiam famkim bik vanga news reader ka ni bik lo ta ih famkim chuang aw tih tihsual nei ve thei mihring ve tho ka nih vangin ih. News reader ka nih vang hianin tha famkim vek ka ni chuang lo ta tih sual ka nei phung ang a, tunah chauh ni lo pawh nakin hun lo la kal zel turah pawh tih sual palh kha chu ka la nei ve zel dawn ta a, tah chuanin ih amaherawh chu hei rilru na lutuk a midang tawngkam ngei awm tak tak a intih hi chu a nuam lo ka ti a, mit tumah intawng lo se ka duh mahse engin Fiamthu a khatia kan lak kha chuan, kan lak tlan kha chuanin kan dam tlang in ka hria. Min hma an sawn theihna tur ni si lo a, eng eng nge va blame kan tih ang chi, tinge Mizo tawng kan sawi ang, mi va diriam na ang chi kha. Khatiang zawng comment pawh kha tamin ka hria. Awk chutiang chu a tam maithei engmah kha ka ka chhiar vek bik chuang lo ta maw ka hmuh theih chinah chuanin rilru danna tur ang kha ka hmu ve avang khanin ih aw min duhsak tute chuanin tikhan comment te kha chhiar lo tur khan min rawn ti a ni chhan chu rilru i rilru nat belh mai mai ang tih velin min ti a mahse engin ih Hriat ve te pawh hi chak awm thin tho a, ka chhiar lem lo ta, engtin tin nge group hrang hrang an tih phei chu ka hre vek bik chuang lo a, min duhsak tu te chuan chuti chuan chhiar suh, chhiar lo la i dam mai ang naktuk ah chuan a dam vek mai ang an rawn ti a. Leh pakhat ah chuanin nimin kha i harsatna ka tawh ve pakhat chu Darthum news ka chhiar lai khanin ka mouse kha a chhia maw ka ka chhiar laklawh lai khanin ka siam chawp nawk nawk kual a nih chu tumah hriat lohin ka buai char char ta ih ka insawi thiam tum nat phei chu ni chuang lo a mahse engin buaina hi thil hi mi hmuh loh hianin awm ve theih tho a ni tih kha kan sawi tel hrim hrim a nih chu. Ani leh kha comment zingah khan enge nangmah han lak vawng deuh bik in a em tih thenkhat kha chu an rawn screenshot a group ah te pawh khanin i chhanna kha lo hrilh zel rawh tih ang chi te Khatiang nangmah na hi chuan a na deuh bik ve aw han ti ve nen zan comment zingah khan. Chapo min tih vel ang kha a confi lutuk tawh a chapo min tih ang kha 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 chhiar nuam lo ka ti hei. Chapo lo ro i hre ta rawh. Ai a chhan chu aw chapo in tih hi chu ka duh lo ni chu mahni mahni ah hianin min hrechiang tu piang hi chuanin ih ka inngai tlawm ve thin. Thei tawpin ka inngai tlawm ve thin tih hi chu an hria in ka hria a, a chhan chu ih ka keima level pui hei ka ka nihna an pui mai bakah kei ai hniam zawk te thleng hian kei chuanin an rilru tur hi khel hram hram hi ka tum ve thin a nih chu ka theih tawp ka chhuah khatah tak khanin hei keimah ka inngaihtuah phah nasa nih chu ih ka lo chapo ve tawh em mawni le ih mite hianin an Nge an biak ngam lo tur leh an nge an biak ngam lo tur anga sangin ka lo inngai ve ta maw ni le tih vel kha ka inngaihtuah phah a ni. Chu chu ka rilru natna ber a ni ta. Ih khatia ang kha ka ka mihring nih duh ngai loh a ni ta maw? Chu chu hreawm ka tih ber. A ni leh nimina i haw khanin i chhungte nen tinge an lo ti che inpuhin an lo sawi nghal em? Sawi nghal lem lo, a chhan chu ka chhung ka kan pa nimin chu a vawiin a meeting tur buaiin a lo buai ni chu a lo hre mai lo zawk a ni chu kan inhrilh chawp a tih kha kan ni ta le amah khan video kha amah zawkin a lo dawng nual a nih chu ih ka chhungte khanin ih an dawng nual a maw ka chhungte ka unau te ho in chung vel chu a rawn thleng nasa an mahni zawkin min lo zawt chiang nasa a nih chu. Nizan chu insawi fiah deuh char char mai lo maw? Aw, insawi fiah deuh char char a, ih insawi fiah lo pawh tum ila hrechiang duh kha an awm ta aw, a lo thei lo ta. A chhan chu ka che sual nasat ber tum a la niin ka hria a maw? Ih thil hi puan sual palh hi chu a awm ve fo thin ta mahse engin number hi chu puan sual hi a pawi thui chiang bik lutuk ta leh ka at hmel ngawih ngawih a ni. Ka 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 en leh pawh khan hei ka an hmel ngawih ngawih chhan chu ih sing khatiang a exam zat ai pawha a pass an tam zawk na chhan tur kha a awm lo mi pangngai tan chuanin hriat ngei ngei tur a ni ta ih mahse ka chhiar sual tih ka inhriat miau lo vang a ni ta bul berah chuan chu chu a chhan a ni ber. Nia nimin khan hei pawn ka lo hmu a comment ah leh enge status ah leh han hian hmang a ih a chuan A hnuaiah khanin chutiang khatiang exam aiin chutiang khatiang tih te kha a awm ta. Mina an tihsual ve ngawih ngawih khatiang zawnga han phu lan kha chu dan tute pawh hian lawm dawn chuang lo tur aw an tihsual. Aw pakhatah chuan maw ka rilru rawn lang chu kan sawi ngei rawn sawi chhuak a ka hre chhuak chiah nizan khan ka rilru rawn lang chu hei hi nia ih tikhan ka chetsual chu youtube ah an hmu vek ta keimahni Channel ah kan dah vek avangin hmuh vek a lo ni ta, chiang sa chu a ni tho chung khan ih a clip a hmasa ber a lo cut a, a lo theh darh tu kha ka rilru ah a rawn lut a nih chu. Khatiang aw kha mi tak ka kha ih ka chhungte leh ka unau te ho chuanin an ti ngai lovang tih kha ka rilru ah hian a rawn awm a, ih ka va mawhchhiat chuang lo a, ka chet chhiatna leh ka chet sualna leh ka tihsual a nih vangin ka mawhchhiat chuang lo na chu mahse ka Ka rilruin ka tawngtai pui a ni nizanah chuan maw hetianga mi rilru tina duh tura hetianga ti thin te hi keimah pawh min lo ti a nih chuanin tiin ka rilruin ka tawng. Taipui a ni, ka tawngtaipui ni zan khan. Tere mai nia, ani pawh kha a thil tihsual pick up sak ve dai a tih ang khan tawh a duh dawn lo zia chu. Tin, a thil tih kha mi rilru hliam thei thil a nia, a pawizia kha a hre ve tho awm sia. Tin, hetiang ah hian news reader hi local channel ah te pawh ni zeuh zeuh in ka hria, an tuarna thei thin khawp in ka hria. A pui te rawm hi thil tihsual heti an sawi vak lo thei. Aw, keimah lah kei ai hmain ka thiante ho pawn an tuar nasa tawh alawm. A then phei chu LPS a kan thiannu Machhuangi phei chu ih an sawi ni lo pui puiin ani phei chu a clip an siam sak a ti khan an theh darh a. Khatiang te chu kei chuan ka la tuar miah lo zawk a, kei phei chu ka tihsual chiang ngei ngei ania ka pawm thlap ta. Chuvang chuanin ih tihsual ni lo phei chu khatianga intheh darh sak kha chu A tha lo ka tia chhan chu mihring vek kan nia maw i hmeichhia phei chu aw rilru na thei ve te kan ni ta hetianga han intih vak vak keimahni mai aiin chhungte leh thiante kan lo nei ve vek ta tiang tan khan hei lo hmuh reng te kha a nuam lo ve thei ta maw kha vang khanin ih chulaiah tak chuanin ih thil kan tih dawn reng reng hian eng thil pawh ti dawn ila hemi ka tih hian Mi rilru ka hliam thei angem, ka tina thei angem tih kha fiamthu nana kan lo ti dawn a nih pawn lo ngaihtuah lo ngai khawp mai tih ka ngaihtuah chhuah phah ka zir lai a ni chu pakhatah chuan maw leh tawngkamna deuh deuha intih te hi zirlai ka zir belh phah a ni chu ka thil tawnah hian maw tawngkamna deuh deuha mi lo tih bawng bawng te hi an dinhmun a va indah lo chuanin ih kan hrethiam lo ta an in an dinhmun a va indah hian ih Tianga lo intih vak vak te hi lo tih chi lo ni miah dawn lo nih hi ka ti a, chuta tang phei chuan ka rilru ka siam thar a, ih mi hi eng thil ah pawh che chhia in lo awm palh pawh ni se an rilru natna turin ka tawng bawng bawng ve lo ang tih kha ka intiam thar leh a ni chu ka rilru ah a tha lutuk kha lamah chuan maw. A ni le, thil pakhat chiah kan zawk leh chuan nizanah khanin comment tam tak chu i hmu ang a, khatah khanin nangma lo filter lo then dah dahin ih nangma tana thahnem ngai rawn comment nge, nangmah diriam leh deuh sawhna lam hawi deuh maw nuihsawh deuh ti mai ang, khatiang zawng comment kha i rawn hnem ang. E, nizanah deuh lo mai i diriamna ka dawng tlem zawk i aw i maw i ka hmuh theih chinah chuan ka hmuh loh chin chu ka hre lo ta i ka min rawn lainat tu ka hmel hriat miah loh thlengin i i lamah kan chang tlat a nia i chak takin kal zel rawh i thiam kan ti kan chhuang che i Mizoram tan i hlu tih te maw khatiang ang hrang hrang kha hei. Ka dawng hnem lutuk a, a mak ka ti zawk a nih chu. Chuan ih leh pakhatah chuanin khe lampangah kan pute lam atang hianin hrehawm ka ti ve lutuk a nih chu. Ka thawhpui te lakah ka inthlahrung a nih chu. Hei keimah chu keimahna ka tuar chu pawi ka ti lo ta tuh pawn min lo ti se. Chuai chuanin DDK a hming chhiatna ang chi kha hrehawm ka ti lutuk a ni. Minah pawh hrehawm ka tihna ber a ni ta. Ih. DDK chu chuti khati an editor te pawn an siam chu an siam thiam an ziak thiam lo an a hma ang an ni tawh lo ang vel ang zawnga inti kha maw khatiang vel ka hmuh khan ka rilru na a nih chu a chhan chu editor te tihsual pakhat mah awm lo a ni minah khan khatiang zawnga eng nge a pawl anga in aw indemna ang chi kha chu a nuam lo ka ti lutuk ta ih an thiam loh aw engmah awm lo ta ka thawhpui te lamah chuan chuvang chuanin ih tu inah pawh khanin kan pu kan news in charge hianin mi rawn phone a nih chu Pu Siama hian maw ih Mapui hre ih ka rin loh lutukin hei anmahni khanin min blame hei min mawhpuh te kha ka hlau ve lutuk a hrehawm ka ti nih chu chuan mi rawn phone a. I hrehawm i ti lutuk ang tih ka hlau a, Mapui i hrehawm lo ti reng reng suh, tha deuhin i ti dawn nia, vawiinah pawn a rawn ti thlap a, a mak ka ti lutuk a, hei Pathian hnenah lawmthu ka sawi nghal a nih chu, i enge tianga chhiatna enge hrehawm rilru hrehawmna deuh kan tawn pawn i min duhsak tu te tikhan hei an lo awm zel thin hi maw. Han sawi tu ka sawi tawh ang deuh kha nia chhiatna kan han tawh enge tih nge hming chhiatna te tia ang thil kan han tawn hian min hmangaihtu leh min duhsaktu te hi an lo hriat chian hle mai ka tia ih. Tuna status a lo hmang tuar tuar a min lo nuih tu te kha chu ka lam atang tumah an awm lo hrim hrim ta i min duhsak a min hmangaih tu te zawng zawng ka contact a mi ho zawng zawng tumah status ah an hmang lo hrim hrim ta i keimahna ka hmuh theih chinah tin group a An rawn dah reng reng pawn kan awm ho na reng reng angah pawh tuman a nuih saw zawngin min ti lo hrim hrim a nih chu. Keimahna hei min hmangaihtu leh min duhsaktu te zawng zawng chuanin hei an hrethiam vek ka rilru tur kha maw. Hetianga kan tih hi chu min titu te hi chu kan lam tang lo, min duhsak lo tu te kha an ni sa hrim hrim avangin an rilru va hmin vak pawh kha ka tum lo leh pakhatah chuanin Enge min tih nat tum ngawr ngawr ni kher lo pawhin maw ih an a nuih zathlak ve em bawk avangin a dik loh chiang em avang khan ih an lo ti te pawh kha a lo ni thei ta. Kha lampangah kha chuan ka sawi tawh ang khanin hriat thiam lohna engmah ka nei lo a, mahse chu ka sawi tawh angin ih keimah chauh lo pawh news reader tam tak an awm ta, kan thiante pawh ih kan hma lampang hunah eng pawh la tawng thei kan ni ta ih. Kan nui zathlak chuanin nui ho mai ila, amaherawh chu mi rilru va khei zawng leh tina zawng tawngkam ang hi chu ih eng thilah pawh hman loh hram hram tum ilangin ih tu tan pawh a nuam vekin ka hria. Tha thil khan zir lai ropui tak min pek theih a beisei ang a tiraw? Enge keimahni pawn zir chhuah tum ta ila maw e hmanah pawh tha deuh ni chhiar Thei tawh tur a ngai ang. Chhiar thei tawh tur a ngai ang ni e. Kan lawm. Ka lawm e.